le tuna khalar ron sak tur hi kahla Phuah paruk na Zinnia ka hmai che tinia he la hi zai thiam LPS Udaikon 2019 Phuah top 10 na lo tling to Zinnia arlal rin pui Zinnia Kawlni tana ka Phuah nia ahla thu atlar tir hi chiar thataila Zinnia ka hmangai che tinia chu heading a ka hmanga ala thei acrostic an tia chu tiang so ka rem ve thlapa chuan hei hla ka Phuah na chan hi zinei nen hen kanin ngai zon tak tak wang le ka wangai zon wang le ka va star wang ani hran lawa chian tha lom thu soina thilpek ang kha ni a khati kanin thria tha na avanga helai ka Phuah chu ani ti kha melo hriat sak don nia tuna lo sang Zawlkhawpui ba moi zawng zinga'n moi ber mai Zinnia vulmawi nawang nuya siam nang thei hian sakhmel sappui iang vulmawi chuang Annem Vala'n thei Kumsul veiin khuarei chang iang nghilh iang sakhmel sappui iang vulmawi chuang Annem Vala'n thei Kumsul veiin khuarei chang chuan chai lai vulmawi ariak bi lovi enin vulzel ro zofa te tan
vulmawi chuang Annem Vala'n thei Kumsul veiin khuarei chang ariang Hmangaih